Park ah hian kan han kal reng leng e aw Khuangthli Children Park Children Park ah hian nu ho pawn nuam kan ti tho ta maw. Naupang kan han tih hlimpui leh a nih hi vawiin chu. Min lo thlir sak ve zel dawn nia aw. Nuam in va ti awm ve a khawi veng atangin nge in rawn kal a eh in veng a hna eh luangmual maw eh a nuam tiraw u helai hmun hi hei kan awm sup sup mai ai. Aw tunah hian umm naupang naupang pipu an uai leh ta nuam an ti zel mai puitling zawkin umm. Hetah hian duati te an inthen mek bawk a umm aw. He lamah hian tlangval a lo tawlh hlut hlut bawk a umm nuam an van ti em. An kham thei meuh lo ni. A ti tha leh dawn. E khei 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 va bon ve tih tum dawn chu i tla sual ang e. Aw. Aw. A nusangi hoin tunah hian bawia te nen naute kawki te duate te zodinpui te nuam an ti khawp mai hei aw nuam an ti naupang lawmah pawh puitling nuam an ti tho mai sawta saw. A nu awm ve thung bawk a saw a nu sang i lu hei ta tlat mai tunah hian an ti ding ang umm. Lu hei tawh lo lo dam rawh. Umm. Te ko ki le. Pathum khan chuang mai ro le. In vuan than la aw. Mangura uai mek. Van har sa lo ve. Fit a ngai e, mei khang kha chu maw? A nuam em? Kha, aw hei ka lo la char char a nia aw Duati. Heti lamah pawh hei tleirawl ho in. Tleirawl in ngaizawng. Aw het lamah pawh hei tleirawl ho an lo awm a nih hi a nuam suau suau khawp mai aw ka channel LS khiang te Chelsea tangin ka lo lawm cheu aw zan ai lo en dawn nia naktuk zanah aw youtube ah aw in lo thlir anga in lo like dawn nia aw. A nute ma lo mi pawh aw pipu a uai ve ni ku. Kan ei tawh dawn. Nuam khawp mai hei mi pawn awm suau suau mai. Hei an la kham lo mai bawk sia an ril la tan ve lo nia. A nuam in ti em? Ti lutuk e. Ti lutuk maw? Kan ril a ṭam tawh bawk sia thil kan ei tawh phawt dawn mi? Aw thil va ei tawh phawt ang u. Hei pipua te ka han uai ni hi aw a nute nuam em nuam lutuk ka naute hian nuam a ti em aw eh a that chu a nuam rat thlak a a nuam rat thlak chu a nuam rat thlak chu han uai tel e a nuam a nih dawn kha kha hei ka naute ai ai uai e tawlhthla suh i kekawr mawng a pawp ang aw thu tung rawh thu tung rawh i pheikhawk in aw a zawi te te khan chhuk rawh aw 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 Tunah heti laiah hian an lo inthen leh ang Zodinpui te Nem rawh nem rawh Park nuam a nih hi a kalna lam lah nuam bawk si University hei hei an uai neuh neuh mai. A nuam teh mai nia aw lo kal ve rawh u. Aw in rawn kal ve lo a. A pate nen an uai a nuam awm hle mai. Vawiin chu nuam khawp mai hei kan awm suau suau mai. Hetah han thil ei na a awm a. Kan han ei lawk ang e aw. Pangpar kha hrim hrim in siam chawp tawh ngai tawh hrim hrim alawm. Aw i vawr kha chu a lak tlak tawh lo. Kan ril a tan tawh thil kan han ei lawk ang aw. Min lo la thlir sak zel dawn nia aw. Tah hian kan han chawl leng e aw. Momo Momo awm Momo leh in duh em Hot chocolate a awm bawk a hot leh cold chocolate a awm a ma hot chocolate ma hot chocolate ang zat. Tui a duh Bawihten. Hei tah hian kan han chawl ange aw momo te an lo nei a kan han inhrai puar phawt anga chuan nakinah kan lo la lang leh zel dawn nia aw. Aw coffee ka duh e pangpar pawh a lo nalh ngang mai hei hei nalh lutuk duati i in thil zawrh chu han nalh hlawm ve a kan lo hmu ngai reng reng hleinem IG ah pawh awm a maw floral cafe 19 kha. Eh, lo follow ve Nia, thahnih vel chauh kan la ti maw? Eh, in ti thar a. Hei kan lo follow dawn nia. Lo viau ang. Aw, hei a tha hlawm em em mai in thil zawh hi maw. Monu te pawh an awm a nih hi tiraw. Kan oi ha. A sial hlawm tawp an thil zawrh hi maw. Mawi lutuk. Ka in nalh lutuk i chhe lo lutuk a e hei an zuar tha hlawm khawp mai ti hian a ngaihsan em em mai a hmuh maw thlan lakpui a nih hi a hre thei chat mai nia. a ngaisang bawk a maw rul lampang hi. Kan ei puar tawh a kan haw leh tawh dawn a ni maw heta hi hei tlai ni tla a rawn chhun ta raih mai in la puar na nge Ai eng lo tur e hawn tur maw umm kawng vel a ei ah umm. Hei kawng a ei tur an la lei tan vel a ni hei kan haw kawng hi thui ve sia kan khua hi hla bawk sia maw. Monu te shooting an nei dawn a ni Kan va sei tha ve Kan va sei tha ve Ding rawh u Paten thla min lo lak a nih hi a. Kan lang tha em. Kan lang tha em ti khan.